Vawiinah hian thuchah an hnung lampang kan kawk lo thei lo va, chuvang chuan Lal Isua pawh an sawi thin angin a thuchah hnuhnung kha chu tun thlenga kan hriat pawimawh kan tih a ni ang khan vawiina ka sawi tur pawh hi a pawimawh em em a ni tih hi kan sawi nawn duh a ni. Pathian thu hmun khat ami i lo chhiar ang. Chanchin tha Johana ziak Bung 14, chang 13 leh chang 14 na. Heta in Isuan tawngkam hman hman nawn a nei a, a ngai pawimawh hle tihna a ni ngei ang. Johana bung 14, chang 13 leh chang 14 na. Tin, ka hmingin eng pawh in dil apiang chu ka ti zel ang. Pa chu Fapa avanga chawimawia a awm theih nan, nangnin ka hmingin eng pawh min dil chuan chu chu ka ti zel ang, vawi hnih lai a sawi nawn a ni. Kan dil, kan tawngtai hi a duh tak zet tih a chiang a ni. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Vawiina kan thupui atana kan vuah duh chu ringtu tawngtai rawh tiin Lalpa Thlarauvi min ti chak se ka duh hle mai a, ka infuih thar leh dawn a ni. Ringtu tawngtai rawh tiin ka inchah thar leh dawn a ni. Khawngaih takin harsatna nei chu a ngai lo. Nimahsela a thei chu khawngaih takin ka tawngtai laiin in ding teng u khai. Harsatna nei chu a ngai lo a nia. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa, i kohhran te i thlarauin min ti chak thar leh a. Helai boruak i awmpuina hnuaiah hlim taka kan awm hian kan ṭin leh dawn a, naktukah te chuan kan zirna te kan hna ah te kan kal leh dawn a ni. Khawngaih takin thlarauva awm reng dan min zirtir ang che. Chu tur chuan khawngaih takin he thuchah hi kan zavai tan mal min sawmsak la. Sitanan min bei leh dawn a, min run leh dawn. Chutah pawh chuan hnehtu ni zel turin he thuchah hi kan tan mal min sawmsak ang che. Lalpai hming thialin kan fak a lawm thu kan sawi a, pawnah a kil ber a thu te chenin nangin i aw hriat tir la, i thu tak hmangin nangin ti chak thar leng che. Lawmthu kan sawi chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil e. Amen. I thu ang le. Kan khawmpui kan ti teh ang. Kohhran engemaw zat atanga kal khawm kan ni a, Shillong khua chauh pawh ni lo kal khawm kan ni bawk a. Kan khawmpui chu zanin zaikhawm kan neih zawh chuan a tiak mai dawn a ni. Tuna hlimna kan neih te, tuna lawmna kan neih te hi Rutu Setana chuan min ruksak a, min tihchhiatsak a rawn tum leh nghal dawn a ni. Chutah tak chuan ka sawi lawk duh chu hei hi a ni, Setana hian a rawn beihna hmasa ber tur che leh nangmah rawn tihchhiatsak che a tum len ber tur chu thil dang a ni lo va, nung taka i tawngtai theihna kha tihchhiatsak che a tum dawn a, nung taka Pathian nen i inpawlna kha ruksak che a tum dawn a ni. Setana hian a rawn beih che hian i rawngbawlna tihchhiatsak che a tum hmasa dawn lo. I nihna chanvo, i hna tihchhiatsak che a tum dawn lo. Tihchhiatsak che a tum hmasak ber tur chu i tawngtai theihna kha tihchhiatsak che a tum dawn a ni. Setana'n Frederick-a hi min tihchhiat a tum a nih chuan kar leh a kan khuhsehna tur te, a lehpeka kan kemna tur te min tihchhiatsak a tum dawn lo. Ka tawngtai theihna nung hi tihchhiat sak min tum dawn. Tawngtai theihna nung ka nei tawh lo a nih chuan engang pawhin crusade mai la, engang pawhin camp mai la, sual ram ka chhiat tawh lo. Pathian ram ka zoh tak tak tawh lo. Chutiang rawngbawltu chu Setana hian a hlau lo va, a haw bawk hek lo a ni. Chuvang chuan kan rawngbawlna ni lovin, kan nihna te ni lovin, kan tawngtai theihna nung hi Setana hian min tihchhiatsak a tum thin a ni. Setana hian i tawngtai theihna a tihchhiatsak che a tum dawn. I tawngtai theihna kha a bei dawn a ni. Engtikah emaw chuan mual te pawh kan la liam ang a, kan khawvel ni te pawh i a la kin ang tih hi ka ngaihtuah thin. Chutah chuan mi in min sawi se ka duh dan ber ka hrilh duh cheu a. Mi in min hre zui se ka duh dan ber chu Frederick-a chu thu hriltu a ni. An rawngbawlna dam lo an dam thin tih ai pawhin min hria se min sawi se ka duh dan ber chu Frederick-a chu tawngtai mi a ni tih min sawi se ka duh ber. Khawvela rawngbawlna sang ber nih ka hriat chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. Lalpa chu fak i lam rawh se. Thuhril rawngbawlna ai sang ka ti zawk. Zaihruai rawngbawlna ai kei chu sang ka ti zawk. A chhan chu Pathian thu ka sawi ve theih hi ka inring ngai lo a ni. Tlemna chuan ka sawi tawh, ka chhan len dan thenkhat ka sawi tawh. Pathian thu ka sawi theih hi ka ring ngai lo. Ka lei a tawt thin a, ka tawng chhuak tha thei lo va, ka tawng ve pawhin a fiah lo em em mai a, chu pa chuan Pathian thu ka sawi theih hi ka ring ngai lo. Nimahsela chutianga lei tawt lehkha pawh zir tha thei lo a ka khawsak lai chuan ka thinlungin a vawn reng thin chu mite hian ka thusawi ngaithla duh lo pawh ni se, an tana kan tawngtai sakna chu tuman an hnawl thei lo. Amen. Lalpa chu fak lam rawh se. He Shillong kohhran pawh hian thusawi turin min sawm duh miah lo thei. Nimahsela in tana ka tawngtai sakna chu tuman in hnawl thei lo. Unau te u thuhril rawngbawlna ai sang chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. In tu leh in fa te khan in thu hra hrilh an ngaithla duh lo thei. In fuihna an ngaithla duh lo thei. Nimahsela an tana in tawngtai sakna chu tuman an hnawl thei lo. Ringtu tawngtai rawh. Amen. Lalpa chu fak lam rawh se. Ringtu tawngtai rawh. I fa ten, i chhung ten, i hmangaih ten, i thusawi ngaithla duh lo mahse an tan i tawngtaina chu tuman an hnawl thei lo. Ringtu tawngtai rawh. Hei ka vawn tlat thin avangin January ni khat a nih apiang hian kum 12 dawn a ni tawhin ka hria. January ni khat a nih hian December ni 31 zanah kan tlaivar a nih pawhin ka mu lo mai. Kan mengrei a nih pawhin ka mu lo mai a. January ni khatah ATC tlangah kan chho va, khilai Aizawl thlir theihnak hin kan ding a, kum 12 dawn kan ti thawh. Ban kan phar a, Mizoram tan, kan hnam tan, kan ram tan nasa takin kan tawngtai thin a. Lalpa kumin an sual hnathawh ai chak zawkin i thlarau hnathawh thlen tir rawh. Mi zawng zawngin ka thusawi an ngaithla vek duh lo tih ka hria. Nimahsela an tana ka tawngtai chu tuman an hnawl thei lo. Christmas a nih dawn apiangin kan team chuan rumna kan nei a, vei kan nei a. Christmas kan hman dan bawlhhlawh ta lutuk te, Isua ai Setana phur zawk a rinawm tawh zia te, Kawnchei Mizoramin kan uar lai phei chuan accident zu in phah, virginity loss an tam phah em em a ni tih kan hmu a. Khang hun lai khan kan thusawi min an ngaithla duh dawn lo tih kan hria. Zema bawk atangin ka inthen a, Aizawl khawpui a tlan te, World Bank road a tlan te ka inthen a, kawi tin ah kan ding a kan tawngtai a, Lalpa tain Zion rawn in a nih pawhin kan tawngtai avangin hreawm tihna pe rawh. Lalpa tain a rawn accident a nih pawhin kan tawngtai avangin an nunna chhanhim rawh. Unau tu kan tawngtai na tang khan kan hnutchhiah thin. Chu thu ka sawi na chhan chu he Meghalaya ram tan pawh, he Shillong ram tan pawh hian enge in outreach khawlai nge in thlen vawiin an ka zawh lo che u. In tawngtai ngai em? Unau te u kan thusawi min an ngaithla duh lo a nih pawhin an tana kan tawngtai na chu tuman an hnawl thei lo a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. Bible ah hian mawi ka ti em em chu Genesis bung 19 chang 24 khan Pathian chuan Sodom leh Gomorrah hrem a tum a, mei hmanga tih thih vek a tum a ni. Chutia hrem a tum lai chuan mak em em mai chu a van tirh koh te a zuk tir a, Lot-a te chu a la chhuak ta nawlh mai nih chu. A lak chhuahna chhan kha hetah hian a rawn sawi lang a ni. Lot-a kha a fel hrim hrim vang a ni lo. Inkhawm a taimak vang pawh a ni lo. Thawhlawm a thawh that vang pawh a ni lo. Bible khan a sawi tlat. Lot-a Lalpan boralna hmun ata a chhan chhuahna chhan chu a pa Abrahama Tawngtaina a hriat tlat avangin Lota chu boralna khua ta a chhat chhuak a ti a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. Kan hmangaihte tam tak tunah Pathian ngaihsak lo an awm em? Boralna khua tal mek Pathian ngaihsak lo an awm em? Anni chuan Lalpa chu ngaihsak lo mahse a nu i tawngtai tlat avangin i hmangaihte chu Lalpan a la chhan chhuak dawn. A pa i tawngtai tlat avangin i hmangaih te chu Lalpan a la chhan chhuak dawn. Lalpa chu fak i lam rawh se. A pi leh pu te in tawngtai tlat avangin. An fate an unaute in tawngtai tlat avangin in hmangaih te chu Lalpan a la chhan chhuak dawn a ni. Ringtu tawngtai rawh. Satan a tum chu tawngtai thei tawh lo a siam che tum. A pa i tawngtai tlat chuan Pathian la ngaihsak lo mahse Lalpan a vantirhkoh te tir anga la chhan chhuak dawn. A nu kha i tawngtai tlat chuan Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. A unau te kha in tawngtai tlat chuan A pi leh pu te kha in tawngtai tlat chuan in tawngtai avangin Lalpa hian in hmangaih te a la chhan chhuak ngei ngei dawn a ni. Setanan a tum chu tawngtai thei tawh loh tir che a tum a ni. Ka lehkhabu chhiar ka thinlung kai huai em em thin. Lalpan min an kai harh tirh pawh min tawngtai nasat tir min fuih em em tu chu Doctor Rebecca Brown lehkhabu ziah hi ka chhiar a, Saltangte chhuah zalen turin a lo kal tih kha chhiar fuh tawhin awm em ka hre lo. Mi a khawih em em mai ni. Doctor Rebecca Brown Pathian a hman dan hi danglam khawp mai a, crusade nei zawng te, camping nei zawng ten a hmang lo va. America rama Setana betute chhan chhuak turin Pathianin a hmang thin a ni. Tumkhat chu a rawngbawlnaah hian a ziak a, a ngaihnawm ka ti khawp mai a. America ram pum huapa Setana an biakna an puithiam hotu nu ber hi a rawngbawlna kal tlangin a piang thar a ni. A pian thar ngawt a duh tawk lo va, ringtu nun hi a zir a ngai a ti a, a bulah a kum tel a khawsak tir a ni. Tumkhat chu Rebecca Brown hian a sawi lawm. Ka tawngtai pindanah Pathian hma ka kun mawlh mawlh lai hian Thlarau Thianghlim hian mi rawn bia a ti. Ka fanu, i unau nu thar, Setana betu puithiam hotu nu piang thar kha, Ellen-i nunna dil sawn tawngtai rawh, Pathian aw rawn thleng a ni. Kan ngaihtuah chiang thin, a dam loh ka hre si lo, hrisel lohna ruk a neih ka hre si lo. Engatinge Lalpa hian a nunna min dil rawh a tih ni? Mahse Lalpa chuan engkim a hria. Pathian thu awiin thahnem ngai takin ka unau nu nuna dil chuan ka tawngtai ta ngat ngat mai a ti. Awmzia pawh ka hre lo. Thlali hnu velah ka tawngtai pindanah bawk Pathian ka pawl lai chuan Lalpan ka thlarau mit hi min tih var sak ta a ti alawm. Job-a bua thil thleng ang kha ka hmu tlat mai a ti. Ka Job-a bua Pathian lal thutthleng a awm a, Pathian fate rawn inlan kha. Tah tak mai chuan Setana a rawn luh tel ve kha. Diabola tih hi Mizo tawng in dah tai leh chu hektu tihna a ni. Diabola rawn lut ve chuan lehkha bu hi rawn keng a ti. A mak khawp mai. Ellen-i chanchin inziahna bu hi Pathian hmaah rawn keng ta a ti. Pathian bulah chuan rawn hek tan ta a ti alawm. Kan belh duh chu kan Pathian hi dikna rorel, dik lohna awm ngai lo, perfect God a ni. Ramhuai te tan pawhin complain tur pakhat mah awm lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi dik famkim a ni. Kan Pathian hian perfect takin rorel ni lo se chuan ringtu tha piang kan hausa ang. Zirlai tan pawh tawngtai tam apiang exam na in ti tha ang. Mahse taima te tan malsawmna dah kan Pathian rorel dan chu a dik a. Tu tan mah a complain thei lo. Chu chu Setana hian a hre chiang em em mai a ti. Tichuan Pathian hmaah chuan Eleni chu rawn hek ta a ti alawm. Lalpa, Eleni nunna ka la thei tiin a rawn tan a ti. Chance pe thin, khawngaihna hun i hawn sak thin, mahse hei a ti sual leh zel. Khawngaihna hun i pawh sei sak apiangin a ti sual zel. I khawngaihna pawh i a pawisa tawh lo. Chuvang chuan Lalpa dik takin rorel ang che. A nunna hi ka la thei tiin a rawn hek ta a, a ti alawm. Elaine i tihsual zawng zawng rawn sawi mai suh. Ka rilru hi a lungngai em em mai a, Pathianin dik taka ro a rel vaih chuan ka unau nui a thi ngei dawn. Setana sawi kha dik lo a awm si lo, a ti. A duh tawka Setana'n a hek zawhah chuan Pathian chu rawn tawng chhuak ta a, ti alawm. Setan, i sawi zawng zawng kha a dik vek. Nimahsela i kut hmawr pawhin Elaine i khawih suak che a rawn ti ta a ti alawm. Setana mak ti lutuk chu Pathian chuan a chhang leh a, I kut hmawr pawhin khawih suh ka tihna chhan chu Elaine i fel vang a ni lo. A unau nu Rebecca Brown-in Elaine i nunna dilin a tawngtai tlat mai a. Amah chuan zir lo mahse Rebecca Brown i tawngtai ka chhan a ngai. Amen. Lalpa chu fak lam rawh se. A unau nu tawngtaina ka chhan a ngai. Amen. Lalpa chu fak lam rawh se. Unau deuh kan hmangaih te tunah hian an khawsak danah chuan Setanan a tih hlum turin an khawsa tawh mahna. Pathian ngaihsak loin an tlan mahna. Pathian khawngaihna hre rengin pawisa loin an ti lui reng mahna. Chungte chu an boral lohna turin ringtu tawngtai tlat rawh. Hallelujah! Abrahama tawngtai tlat avangin boralna laka ta Lota Lalpate chhan chhuak asin. A pa kha tawngtai tlat rawh. A nu kha tawngtai tlat rawh. I unau leh i hmangaih te tan tawngtai tlat rawh. Tawngtai tlat an awm chuan Setana hekna hian lo tawngtai kan awm ve hi ngai ni. Lalpa chu fak lam rawh se. Unau do kei chu Mizoram tan ka tawngtai thin. Ka thalai puite tan ka tawngtai thin. Amen. Lalpa chu fak lam rawh se. Hmun danga ka sawi ngai lem lo kan sawi chhuak lawk teh ang. Tum khat chu kar khat chhung tawng chawhmei tawngtai turin Lalpan min ko ang. Ka tan a ni lo, ka chhungkaw tan a ni lo. Kan ram leh hnam tan tawngtai turin min ko a nih chu. Motor in ka inkhalh chhoh a Durtlang leitan zawnah khian ka ding a, ka la hrep eng mai. Ka peih lo em vang a ni tah chuan ka la din. Leitan bula nula leh tlangval coffee in a ding kha ka ka hmu a ka en vang vang mai a. Lalpa saw en teh ka ti a, hmu vek ang tih chu ka hria. An tan tlai khat chaw ngei pawn peih ka ring lo. An chhungkaw tan ni khat chaw ngei an peih pawh ka ring lo. Kei ve ka tan pawh ni lo, ka chhungkaw tan pawh ni lo. Tunge hriat pawh ka hriat loh te tan kar khat chaw ngei turin min ko maw ka ti a. Ka peih lo em em mai kar khat chaw ngei kha. Nimahsela ka thinlungah Lalpan min rawn pek chu ram chu a tihchhiat lohna turin ram chhana dai theu va a hma ding tur mi Lalpan a zawng thin a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. Mi tam tak tawngtai an awm. Chu mite zingah chuan kei pawh tel ve ka duh a. Inchhungkua a tihchhiat loh nan Pathian mah ding tlat thin ang che. I hmangaih te an boral loh nan nang tal tawngtai thin ang che. Ringtu tawngtai tlat rawh. Amen. Lalpa chu fak lam rawh se. I tawngtai avangin i hmangaih te kutah hian Lalpa hian a khawngaihna a la lantir leh dawn a ni. Ka nau pakhat hian tum khat chu min zawt a, chhan harsa ka ti khawp mai a. Speaker, hei i ho hian rawn kan bawl reng mai a, Mizoramah ngei pawh hian. Mahse sual hnathawh lah chu a chak tulh tulh hian ka hria a, a ti. A van beidawn thlak em. Kan rawngbawlna te hian awmzia a nei lo vem ni tih hian min zawt a ni. Motor kan chuan ho lai hian ka chhang lawk thei lo a ni. Sual hnathawh lah chu chak tulh tulh hian a hriat leh nghal a. Theihtawp kan chhuahna te hian awmzia a nei lo vem ni. Keimah pawh ka inzawt ve ta nghal a nih chu. Minute sawmpanga hnu velah ka thinlung a rawn fiah ta a nih chu. I bei zel ang u aw. Nasa takin sual chuan hna thawk mah se, keini tal kan lo la ding tlat a nih chuan kan ram hi Satan an la hneh lo. Keini tal kan la din a ngai. I tawngtai fat fat a tiraw. I bei vel kham kham a. In chhungkua lah chuan sual hna thawk a chak tulh tulhin nang chuan i hria a. Pathian lam ngaihsak a hnekin sualin a thawk tulh tulh a. Nimahsela nang tal tawngtai lo la ding tlat rawh. Nang leh zel i tawngtai thei tawh lo nih chuan in chhungkaw kha sualin a ngam mai ang cheu. In chhe zo mai ang, a hneh zo mai ang cheu. Nang tal lo la tawngtai rawh. Thlarau Thianghlim min ti chak cheu rawh se. Ringtute tawngtai thei turin Lalpa Thlarau in min ti chak leh rawh se. Ringtu tawngtai rawh. Khawvela rawngbawlna sang ber ni ka hriat chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. Kan ram, kan hnam dam theih lohna chhan ni ka hriat pawh thuhriltu kan tam lutuk a. Tawngtai mi kan tlem niin ka hria. A sawitu ni kan inchuh zel a. YouTube en rawh u, kan sawi sup sup mai. Pathian thu chauh loh pawh kan politics te engkim a sawitu kan tam. Kan ram hian kan hnam hian tawngtai saktu a nei tlem niin ka hria. Tunlai intithiam leh intifing te lah chuan tawngtai ho te chu thil tul tawh lo an ngai a. An chakna hmanga kan ram leh hnam tihdam theih an inring a. Unau deuh a ni lo. Kan ram leh hnam damna tur pawh i tawngtaina ah chauh hian a awm a. Van Pathian chu kan ko vang a, min khawngaih ang a, kan ram chu a tidam leh dawn a ni. Lalpa chu fak i lam rawh se. Kan chhungkua chu a tidam leh dawn a ni. Ringtu tawngtai rawh. Beidawng suh. Bei tlat rawh. Daniel-a khan ni 21 chawngin a tawngtai a ni. A van hrat tak em ka ti. Vawikhat chu ka ti ve tawh alawm, ni 21 hi a van na mai lo em aw ka ti a. Kar khatna chuan rilṭamna in min man a, kar hnihna chuan rilṭamna ai virna in min man. Ei chak zawng apiang hi thluak a rawn lut ta a ni. Rilṭamna ai thawkna tawh chu virna kha thawkna tawh zawk a. A har em em e kar hnih tawngtai. Daniel hi a van hrat tak em tih ka ngaihtuah alawm. Kar khat a tawngtai te khan chhanna hmuh loh khan Lalpa hian min chhang dawn lo aniang tih kha a hun tawh. Kar hnihna te pawh hian Lalpan min chhang dawn lo aniang tih kha a hun tawh. A kar thumna te pawh kar thum a ni ta, ni 20 a ni ta. Lalpa hian min chhang dawn lo aniang tih a beidawn a hun tawh. Nang pawh rei tak i tawngtai tawh. Nimahsela beidawng lova a tawngtai ngat ngat na zawkah khan a tawngtaina khan van indona a su tlang ta a, a chhanna duam chu rawn thleng ta zawk a ni. Nang pawh beidawng suh. Engchen ngei tawngtai tawh? Kum thum em ni? Thlaruk em ni? Kum nga chuang em ni i tawngtai tawh? Beidawng mi suh. Setana chuan tawngtai thei tawh loh tir che tum a. Nimahsela he thuchah kal tlang hian Lalpa Thlarauin i tawngtai theihna chu siam thar sak leh che rawh se. Setanan tih chhiat che tumna hmasa ber tur chu Kohhran ei chanvo a ni dawn lo. I eizawnna te a ni dawn lo. I rawngbawlna te a ni dawn lo. I tawngtai theihna kha tih thih sak che tum dawn. Tawngtaina nung nei tawh lo rawngbawltu hi a hlau lo. Keini ho zingin an tam lutuk. Tawngtaina nung nei tawh lo. Tawngtaina nung nei khuangvawtu. Tawngtaina nung nei inkhawm khuaitu. Tawngtaina nung nei kohhran hmeichhe khuaitu. Tawngtai tlat mi chhungkaw nu. Tawngtai tlat mi chhungkaw pa. Thalai tawngtai tlat mi kan awm anih chuan kan chhungkaw hi a dam leh dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Bible hian tawngtai tur hian min lo fuih nasa em em mai a. Efesi bungruk chang 18 ah te helai ngun takin lo ngaihtuah rawh tan thil pahnih inzep a awm a ni. Tawngtaina leh Dilna tinrengin eng hun pawh thlarau va tawngtaiin chi hnih a rawn sawi thin unaute u. Tawngtaina leh dilna tinrengin eng hun pawh thlarau va tawngtaiin. Bible hian pahnih a sawi zel. Philippi bungli chang rukah engah mah mang ang si u, engkimah tawngtai leh dilin Pahnih a sawi zel. Ka la chhuak vek seng lo. Timothea thawnkhat bunga changa Pathian chungah beiseina a nei tlat a, a chhun a zanin dil leh tawngtaiin a awm fo thin. A rawn sawi reng reng hian tawngtaina leh dil, dilna leh tawngtaina a ti char char mai chu, dilna leh tawngtaina. Lalpa hian a hnena kan tluk luh hi a lo phal khawp a. Kan mamawh leh kan manganna te kan thlen hi a lo phal khawp a, mi sawi awi suh, Pathian thui awi rawh. Mi sawi awi suh ka tihna chhan chu maw? Mi tam tak sawi thin dik lo chu ka pawm loh pawh ka ti lo dik lo chu. Taksa damna beisei a inkhawm te, crusade ah taksa taksa damna beisei kal luih luih te min hnawl sak thin mi tam tak chuan. Thlarau damna pawimawh ber an ti a, dik chiah a pawimawh ber hremhmun leh vanram inkar a ni. Nimahsela taksa damna kan han beisei deuh te hi beiseina dik lo nei Pathian hma kal ang hian min chhuah thaw thang thin a. Nimahsela a fa ten kan pa ah kan natna leh kan harsatna kan tluk luh hi Lalpa hian min hnawl lo. Kan thlarau chhandamna chauh em ni Pathian bulah kan beisei ang? Kan taksa na damna chu nei Grims ah em ni? CMC Vellore ah em ni? AIMS ah chauh a mi kan tluk luh dawn? A chang chuan unaute kan rawngbawlna damna thleng te hi ka lawm rualin a chang chuanin hreawm tih chang ka nei tlat thin a. A thusawi chin a induh tawk ila a hahdam thlak mai ang a tih ka ngaihtuah chang hi awm thin a ni. Vawikhat chu ka rilru in sual but but alawm. Nimahsela chu tih lai tak chuan Lalpa min hruaina aniang. Kolkata Mizoram House ah ka lut fu lo. Ka mitui hi ka hru seng lo. Lalpa i thil tih theihna min ken tir hi a la tlem a ni ka ti a. I mite na hi a van na tak em ka ti ngawih ngawih mai a. Unau deuh manganna leh natna kan nei a, kan Pathian a beisei nei kan tluk luh hi Lalpa hi min hnawl lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Bible ah khan en rawh, Isuain vawi khat mah lo hnawl i hre ngai lo ang. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tum khat chu chhung inkhawm hi ka pa in a hmang a, a thusawi dan kha mak ka ti khawp mai a. Chhung inkhawm lai han in hnial chu dikin ka hre si lo va. Ka pa khan rau deuh a ngai khan a hmang ni ngei khan ka hria ti hian a sawi a ni. Kei chu a ti alawm. Pathianin kei ang misual a chhandamna min pei hlu ka ti lutuk a ti ka pan. Chuvang chu Pathian bulah hian engmah hi ka dil tawh ngai lo a ti rau a ni ka pan. Kei ang misual min chhandam hi ropui ka ti lutuk a. A dang hi Pathian bulah engmah ka dil tawh ngai lo a ti a ni ka pain. A sawi lai khan ka ngaihdan hi ni lo em em mai a. Chungin khawm zawh ka nghak hlel khawp mai a. Ka nun chawi hi a siam lai khan ka pa chu ka va pan a ni. Ka pa, Pathian bulan engmah ka dil tawh ngai lo i ti em ni? ka ti a, dil tawh ngai lo. Kei ang misual lutuk min chhandam hi ropui ka ti lutuk ka pa khan a ti leh a nih chu. Ka pa ka zawh let a ni leh ka pa i dil tawh ngai loh chhan chu Pathian chu i ren em ni? ka ti a, ren lo ve a ti a. Ka zawh dan tak tak a ni, i chen dak i hlau em ni? ka ti a, keini chen dak rual a ni lo a ti leh a ni. Ka pa Pathian i hre chiang lo a ni, i thenawm pa ang chauh a i ngai a ni. I thenawm pa chuan a thil tih sak che a ropui lutuk tawh avangin a dang i beisei ngam tawh lo. Chutiang chu kan Pathian a ni ve lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Heti hian Bible chuan a sawi lawm. A fapa meuh pawh ui lo a min pek phal avangin thil dang zawng zawng hi kan dil a phal asin. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvah chuan i Mizo pa thinlung kha paih rawh Pathian bulah chuan ka che. A fapa pawh pe phal tawh che, a dang pawh pe phal che. Bible chuan in dil loh avangin in hmu lo, tun thlengin in la dil lo, dil ro, dil ro, dil ro a ti char char asin. A te awm lo, ka pa, dil rawh ka ti nih chu. He thui lawngtlaiah ka sawi a, Peter pakhat hian inkhawm banah mi rawn chibai a ni. I pa ang chiah kha ka ni a ti. Pathian bulah thil dil duh tawh lo hi ka ni a tiin thlahrung. Nimahsela kha thu kha min chhuah zalen a, Lalpa bulah damna ka dil ta a ti. Ka ke hnuk reng. Kum tam tak na tawh chu Lalpan min ti dam ta ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan dil loh avanga kan hmuh loh hi engzat a tam hi nge awm ang. Tum khat chu Pastor pakhat thusawi hi ka hria keimah hian a nung em em mai a. Kha kan chairman khan a sawi a sawi ang deuh. Vanram hi zau khawp a ning tiraw. A kal te pawh hian hmuin ang lo nasa em em mai a. Nimahsela hemi avang hian vanram fang tih te awi loh ngawt tur a ni lo. Hei tunge kha kan nau hian Shillong chu pui nge en tunge kha nizan sawi zawk kha kan khuang pawh pakhat hian Shillong chu kan fang hneh hle mai a ti khang la in fang hneh lo in kal chin a zim lutuk lai tung khrah vel bak in kal lo ka tia in la kal zim lutuk ka ti a ni Watch lake pawn la hmu lo a Polo ground pawn la hmu lo hrim hrim a an hmuh loh kha la tam em em mai chu ti hian kan fang hneh ngei mai chun ti ve a nih chu. Kan thlenna te khi short cut hri an inti em em mai a, a nuam khawp mai, hneh an inti viau hma a ni. Chuvang chuan hei ai zau leh ropui vanram fang inti te pawh hian an hmuh loh ram hi a la zau a nih ka ring a. Chu pastor ina a sawi ka theihnghilh theih tawh lo chu vana ka han kal chuan a ti. Room pakhat ah hian taksa taksa peng taksa pa te ka hmu teuh mai a ti. Kut bung te ke bung te chuap te thin te kal te ka hmu teuh mai a, a rap awm miah lo a ti. Pathian bulah ka zawt a, Lalpa, hei eng atan nge a awm teuh a? tiin ka zawt a, ka hriatthiam turin min chhang a. Mahindra company pawn anmahni thil siam a chhiat palh a, a spare part an nei lawm. Ka mihring siam te kha an dam lo thei, an na thei. Min dil a nih phawt chuan taksa peng thar hi ka nei lawm. Tih hi min chhang a ti. Ka thinlung hi thu sawi tlat mai ni chu chu chuan a sawi ta tlat mai ni. Helai Shillong rawng kan rawn bawl hma kan rawn bawlna chiah chu Khawzawl ah a ni. Ka thu sawi thin ah kan puan ta mai anga min duh lo deuh thin tu ka sawi kher khi an awm em. Pulpit a kan lawn pawh phal lo heta mai cham zar vek tu te kha Khawzawl kohhran sawn nia. Min an duh lo khawp a tirah chuan keini lah kan aa rauh bawk sia. KGP min sawm dilna leh khan theh lut a, Kohhran hmeichhia min sawm dilna leh khan theh lut a, Pavalai min sawm dilna leh khan theh lut a. Min sawm dawn emaw kan tiang khuah kan thleng ta rup mai. Kan thlen hnuah kan hriat leh tak chu min lo sawm leh lo tih kan hria. A zahthlak em em mai a. Team kim khan kan thleng rup mai min lo sawm leh bawk si lo a. Kan thlen in park hi a awm tih khan School ah sawn rawng bawl mai rawh u, min te school pakhat min biak sak a, Pathian ram ruat hi lo nia, chulai chu Kohhran tin ami, veng tin ami school naupang a rawn kal khawm. Tichuan school an ban te chuanin an nu leh pa te bulah chhuna thusawi ngaihnawm an tih zia te bag pawh dah thla lovin an speaker hmel tha an tih zia te an sawi nasa em em mai a. Chulaia khua mite chuan chutianga speaker hmel tha leh thusawi thiam chu ngaihthlak ve khan chak a nih ka ring. Tichuan kan crusade a tawp dawnah chuan school ah chuan a zanah khawtlang huapin inkhawm school ah kan nei ta. Chumi zan chu ni ka theihnghilh thei tawh lo chu. Remmawite zai hruai atang reng reng chuan Pathian a hna hi a ni tih ka hre thei tawh. A ropui lutuk ta chuan kan Ricky te phei chu naupang ho kha thlarau thil a khawih nasa lutuk, an tlu nasa lutuk e, chawi tho ang kan an ti. Hawi enge Ricky hi awm kan va indaih lo em kan tia naupang pathumin a rawn chawi chho nawlh mai a. Amah zawk khat Pathian khawihna a lo chang nasa a ni. Naupang ho zawkin a rawn chawi tho nawlh mai a, amah zawk kha kan han zawn khan. Chumi zana ka ding chhuak chu Lalpan ka thlarau mit hi min tih men sak ta thut mai a. Van atang hian kal kidney rawn tla hi ka hmu a ni. Ka au vak vak mai a, a khaw naw ten la hre vek ang Khawzawl mipui ten. Kal a rawn tla, kal a rawn tla ka ti ka au vak vak mai a, engtin nge Lalpan hna thawh dawn ka hre lo. Inkhawm kan ban chuan hmeichhe pakhat taksa chet na la zo thei miah lo mai nih chu. Pahnih hian an hual an hlauhthawn hmel em em mai a, a hnuah chuan a rawn zo ta, kan zawt ta, ngati nge in va hlauhthawn hmel ve ka tih chuan wheelchair a ka rawn nawr a ni. A kal hi a fail vek tawh a, thlak tura doctor ten an ti a ni. Pawisa kan neih loh avangin kan thlak thei lo va, tunah hian kan thei ang tawkin home dialysis kan tih inah kan enkawl a, a kal hi a chhe tawh. Helai school a kal thin hi ni a kal ve thei tawh lo, a thiante hmu chakin ka rawn nawr a ni. Heti tak mai a che te a taksa in a zo dawn lo. Wheelchair a thut a ngai tlat tawh si lo. A tuk a rang deuhin Aizawl ah an tlan thla ta nghal a nih chu. Doctor in a kal an enfiah leh chuan Bawi i kal hi nau pianghlim kal ang khawpin a hrisel a tihsak ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thil chuan a khaw pum chu a sawi nghing ta a nih chu. Tuna Shillong kan rawn kal hma kan zin leh khan a chanchin mi tam takin mi rawn hrilh leh a. Pasal fanau nei tawh a missionary ah kal tawh te an rawn sawi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te kan dil loh avanga kan hmuh loh hi a van tam dawn em tiraw? Taksa damna lam ka sawi mai ni. Tun thlengin in la dil lo, dil ro, dil ro. Ka hmingin engmah in la dil lo, in dil loh avangin in hmu lo. Mi chuan engtiang pawhin sawi se, Pathian thu awi rawh. Lalpa bula thil dil hi inthlahrung suh. A te lu a awm lo, Lalpa tan lian lutuk a awm hek lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa beiseina nung nei a tluk luh hi a tha a ni. Tlawng kha chu ka thianpa, ka thianpa ni bawk a, hming ka sawi lo ang a chanchin kan sawi teh ang. Ka inhnial a ni. A rau em em mai a, kei chu Pathian chungah hian engmah beisei ka nei lo. Pathian lakah hian engmah beisei pawh ka nei lo hi ti thin a ni. Chuti em em tur emaw ni aw ka ti a. Pathian lakah em em pawh beisei neih loh mihring khawpa rau. Turu hi ka ti a ni, mahse ka hnial hneih lo, a tawng thei lutuk a, ka hnial hneih lo a ni. Ṭangkhat chu veng pakhatah crusade an nei a, ka va tawiawm ve a ni, Pathian i zanah ka va inkhawm a, tlangdang ka sawi dawn a nia, in thil tih nen khan sawi chu nuam lo ka ti khawp mai, mahse la ka thinlung a fiah dan a ni miau si a, inkhawm banah Kohhran committee nen an inkawmna ka tel ve ta vek a ni, Kohhran lian ve pangngai tak a ni. A inchibai pah chuan lawmthu sawina Kohhran Committee in an hlan ta a ni chu envelope in. Tichuan Kohhran Committee nen meeting an zo. Riahna lamah ka inzui phei. Ka thianpa chuan envelope chu hawng ta. An pawisa pek chu an chhiar ta alawm. A rin lai khan an lo pe tlem rau a ni. A chhiar thin a lung hi awi thei reng reng lo. An kohhran hi an van uikawm em em. Hetiang zat chauh in pek te reng reng. A vui chhunzawm ta zel. A rawn kan bual lai tang khan kei chuan uikawm ka ti daih tawh te kha ti chhunzawm a nih chu. Tah tak chuan ka man thiam ta a ni. Ka thianpa bulah chuan ti hian ka hre thianpa ka in an lohna ka hrethiam ta. Nang chu Pathianah beisei i nei lova. I mihringpui te chungah in beisei i nei nasa lutuk a. I rin ang an rawn tih loh hi in a thin a nih hi. Pathian hmingin ka sawi ang. He kohhran hian cheng 2000 chauh pawh min pe se kan lungawi lo miah lo ang tih hi pulpit tlangah Pathian hmingin ka sawi ngam. Unaute kei chuan ka mihringpui tia beisei neih loh ka tum thin. Kan chhungte beisei kan nei a, kan rin ang an tih lovin kan na a tiraw. Kan hmelhriat milian thil ti thei tia beisei kan nei a, kan rin ang an tih loh hian kan na thin. Engtia Bible a sawi, Mihring ban chakna ringa Lalpa hawisantu chu an chhe dawngin awm rawh se, a ti. Haw deuh vawiinah hian mihringa beisei neih loh hi zir ila, Lalpa beiseina thar i nei leng u. Harsatna leh manganna tinreng kan neih hian kan Pathian hi a tluk loh hi a tha a. Kan Pathianah chuan engkim hi a awm a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thutiam chu engzat pawh ni se, Isua chuan a ni, yes, tih hi a awm a ni. Chuvang chu Pathian bula kan tluk luh hi Lalpan a phal a, manganna leh harsatna kan nei kan dil hi Lalpan rem a ti a, i la dil tlem a ni. I la dil tlem. A pui tham chauh ah tluk lui tum a, engkimah tawngtai leh dilin dil vek ang che. Min hrethiam a la thahnem kan ngai deuh lawk teh ang. In dil a, in dil dik loh avangin in hmu lo a ti a. Hei ka lo sawi a, Tulupa Rinzuala te bulah pawh Shillong kohhrana thusawi nuam ka tihna chu. Min an ngaithla tih ka hriat hi chuan thusawi nuam ka ti a ka ti. Min ngaihthlak loh hi chuan ka sawi chhunzawm vak peih tawh lo thin a ka ti a kei chu. Nimahsela thusawi in bulah nuam ka ti em em a. Bible chuan in dil a in dil dik lo vangin in hmu lo tih lai hi ka chham sual em ni? Pathian duh lo zawng ka sawi fuh em ni? Enge dil dik lo chu? Pulpit kawm lai ngei pawn Thlarau Thianghlimin keimah mi rawn hriat thar tir nasa khawp mai. In nawmsak nan in dil si. Ngaihtuah chiang rawh. I hlim hrim hrim nuam i tih zawng reng reng hi Lalpan a phal lo vek tihna em ni? Ka hre fiah lo rei nia aw. Ka hre fiah lo rei nia. Ka duh zawng pawh ka dil tha ngam lo a ni. Engemaw chen kha. Nimahsela hei Pathianin kan team ah hian ze khelh tir thin deuh hi a nei a, ze khel nasa em em chu kan tingtang perhtu hi a nia. Rau lo deuh ang a lang si zia hi khel nasa thin a nia. Amah atanga Pathian chu ka hmuh fiah hi a tam a ni aw. Kem a lut te chuanin in hriat ka ring. Eh hei an nu in a rawn tawiawm a, an nu hi a fak awm ka tia. A hnar nasa thei lutuk hi engtin nge pasal an neih duh tih hi ka ngaihtuah a ni. Kumin kum tir pawh hi chu a hnar dan hi a in upgrade leh nghal a, a hnar saken awm mi chhem a ching tel a ni. Kan riak duh a hnar sawi mi chhem ziah a leh nghal a, hetiang ang khawp a dawh thei nupui nei te hi lawmawm ka ti a, hei hei zui rei tawh khawp mai a ni hi, chutiang vel chu a ni. Ṭum khat chu dawt ih dawt vanlai phaiah vawikhat min tih zah deuh chu Lawngtlaiah rawn kan bawl a, Tiang hual a rawn kal, zakdawh tiang pahnih a rawn kal hi a dam a ni. Kan lawm em em mai a, chu nula a dam tukah chiah hi chuan ani hian a ke bilh ve leh nghal a ni. Niminah khan zakdawhna tiang kalsan dam an awm ta in ka hria tih an va zawng leh a, dam ta zakdawhna tiang kha chhawm chhunzawm leh a, an rawngbawlna hi mi tih mual pho hi a tam tawh khawp mai a, dam te tiang te kan hawl chhunzawm leh vel thul. North Vanlai phaiah rawn kan bawl tumin kan tingtang perhtu a nia, kan secretary a nia. Tangkai em em mai camp ah ruat te te lo sermon a zawh thei lo zia in hriat kha a tangkai tak zet a ni. Nimahsela camp lai chu a khawi sik hluah mai ni chu. Group a la thei lo va, tingtang a perh thei lo va, secretary ber a awm lo. Kan indaih lo em em mai ni. Kar khat chhunga khua sik a ni, follow pa pawh tel thei lo. A kar leh kem ah pawh chuan a tho chhuak thei miah lo mai nih chu. Kan team mang ang chuan a mal mal ten kan tawngtai sak a, a dam thei miah lo. Inkai kual ten kan tawngtai a dam thei miah lo. Kohhran committee ngai tha tawh lo. A rawn kal reng mai, nurse an rawn tir thu an rawn kal reng mai. An kohhran committee te mang ang tawh chuan hospital ah i zawn lut mai ngu an ti a ni. Ka phal thei lo a ni. Kan rawngbawlna damna beiseiin hospital atanga rawn inzawn chhuak zawk a, kan team secretary ber zawn luh hlauh mai kha chu dikin ka hre lo a ni. A zahthlak ka ti kan rawngbawlna te kha an ti rinhlelh awm hian ka hria a, a pawi lo. Thiante na tawrh chu a har lo ka ti a, thiante na tawrh chu a har lo a ni. Tuar tawp mai rawh se ka ti a, kar hlihna pawh khan eng vak mah hre lo hian a khawsik hi a mu tawp mai nih chu. Kan tawngtai nasa ang tih ring lo, a dam thei reng reng lo a ni. Inrinei zan thu ka sawi zo i Thlarau Thianghlim in min bet a lawm. Tun thlengin Isua hmingin in la dil lo. Thleng ta tlat mai nih chu. Kar hnih kan tawngtai tawh ni aw. In dil a in dil dik lo vangin in hmu lo. Tun thlengin Isua hmingin in la tawngtai lo. Kan tawngtai zawng zawng khar nan Isua hmingin kan dil a che kan ti ziah. Mahse thlarau thil in min rawn hriat tir chu in dilna chhan kha Isua ni lo. Dam se kan duh tawhna kha tingtang perhtu kan indaih tawh lo vang. Kan secretary dam loh chuan kan buai chu a vang chu in hrethiam em? A zahthlak tawh lutuk vang. A vang kha keimahni lam hlir a ni tlat mai ni chu. Lalpa hian min khawngaih lo lampang a ni lo. Nimahsela keimahni thil tih hian Pathian a khawih che zo lo zawk a ni. Mi tam tak ka bula rawn kal thin dam an beiseina hi an rawn kalna hlat em vang. Dam hin duh em em mai a rawn kalna hlat vang. Mi thenkhat chu mang an thlak asin naktukah sumo ka haw ngai min tawngtai dam lawk teh te an ti a. I sumo mil khan Pathian a che dawn lo hi ka ti thin. Chu ka rawn kalna hlat vang. Pa ber a dam lo chuan chhungkaw kan buai keimahni vek. Nu ber a dam loh chuan pawisa kan seng hnem lutuk tawh. Isua vang an la ni lo, keimahni vang vek. Mi hrethiam em? Keimahni vang vek. Unau tu keimahni hian Pathian kan lo khawih che pha miah lo. Niminah kan zir tawh. Pathian kan lo khawih che pha lo. Kan khawngaihthlak em vang ni se, keini ai khawngaihthlak hi go heti lawk sa phei lan tam lutuk. Keini ai rethei, keini ai pawisa mamawh, keini ai mang ang hin tam lutuk. Chu ah chuan nangmah avang khan Lalpa i khawih che pha lo va, kan indaih lo avang khan a lo dam theih miah lo. Pathian khawih che thei chu Isua Krista chauh hi a ni. Lalpa chu fak dam rawh se. Isua hmingin kan lo la dil lo, keimahni hming hlirin kan lo la dil. Kan hrethiam em? Thlarau thil in min hrilhfiah ta nih chu. Thu ka sawi zo team riahna ka lut chu a dam dawn tih ka chiang khawp mai, ka kawk suk mai a. I van dam dawn chiang tak em ka ti a. A mu lai ka tung tho a ni. A hriat reng ka ring. A lu chungah kut nghatin ka tawngtai a. Ruat te natna zawng zawng hi kan indaih loh vang ni tawh lovin, a zahthlak ka tih tawh vang ni lovin, Lal Isuan a natna a phurhsak tawh avangin, Amen, Lalpa chu fak dam rawh se. A khawlohna leh a lungngaihna zawng zawng pawh Lal Isuan a phurhsak tawh avangin, Lalpa vang dang pakhat mah kan rawn keng tawh lo. Amen, Lalpa chu fak dam rawh se. Lalpa keimahni atang chhuak a chhan pakhat mah kan rawn siam chawp tawh lo. Lal Isuan a khawlohna a phurhsak tawh a, a lungngaihna a phurhsak tawh a, a khawsik zawng zawng pawh Lal Isuan a phurhsak tawh avangin, Lal Isua avangin damna kan rawn dil e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua hminga kan dil chu Lalpan min chhang ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chu i dilna hi inkhawngaihthlak vang ni tawh suh se. Insawi khawngaihthlak siak a in enkawl rei tawh zia doctor in chutiang khatiang chuan a ti a, zawng zawng hi unau te min hrilh thin. A inbun ruak duh nih chuan a tha, mahse heng zawng zawng hi ni lo, thlarau thil in chuan Isua min khuai lu duh a, Isua hmingin vawiinah hian damna lo thleng rawh se. A vang kha nangmah ni tawh lo, in buai vang a ni lo, in retheih vang a ni lo. Lal Isua'n in natna a phurhsak tawh cheu vangin, Lal Isua vangin damna lo thleng rawh se. Hallelujah, Amen. Thlarau Thianghlim in Isua huai lut vek cheu rawh se. Hallelujah. In dil an dil dik lo vangin in hmu lo. Keimahni nawmsak nan, keimahni tang kan lo dil thin a ni. A fiang tiraw? Dil hi an thlahrun awm lo ve. Tawp lam ka lut ang. Dil chauh hi Bible in min lo hrilh lo. Khawngaih vawikhat kan chhiar nawn leh teh ang. Tawngtaina leh dilna tinrengin duh tawka kan manganna Pathian he kan thlen hi tawngtai chu ni mai lo vem ni? Lo inzawt teh. Tu tam tak hian ka tawngtai tlaivar an tiin an tawngtai tlaivar miah lo sin. An manganna zan khuain an leih bua. An lungngaihna zan khuain Pathian hnenah khan an chham chhuak. A tha, Lalpan a hnawl lo ka tih kha. Nimahsela pahnih a sawi tlat. Engah mah mang su engkimah tawngtai leh dil dil chu ka sawi tawh. Pathian chunga beiseina a nei tlat a, a chhuna zanin tawngtai leh dil dil chu ka sawi tawh. Enge tawngtaina chu? Khawngaih takin min hrethiam ula thalai tan pawh Bible ah hian prayer and supplication a ti. Supplication chu kan dilna hi a ni. Enge tawngtaina chu? Enge tawngtaina chu? Una tu tawngtaina chu thil dang a ni lo. Harsatna kan tawh vang ni miah lo. Natna kan tawh vang pawh ni miah lo. Lungngaihna kan chunga lo thlen vang pawh ni miah lo. Lalpa chu kan Pathian a nih vang hrim hrim a. A hma kan kal a, amah nen inpawlna kan neih thin hi tawngtaina chu a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. I dil ngai lo ka ti lo, i dil fo. I tawngtai ngai em? Lungngaih nei tawh lovin, mangan nei tawh lovin, Lalpa nena inpawl turin Pathian hmai kal ngai em? Tawngtaina chu maw thlen tur kan neih lem loh pawhin, natna kan tawh lem loh pawhin, Lalpa chu kan Pathian a nih avanga amah nen kan inpawlna hi tawngtaina chu a ni. Ringtu tawngtai rawh! Engchen nge tawngtai tawh loh? Engchen nge Pathian nen in inpawl tawh loh? Kan thiannu pakhat hi Aizawl Bazar puiah dawr a nei a, Covid khan a ti buai em em mai, a bungraw lak sar khalh chhuak thei si lo, leiba ngah phah si, a dawr luah man tak ngial pawh pe thei lo, leiba ringawt hian a del a ni. Covid lai ni bawkah mi rawn phone reng mai a, nikhat aiin vawi tam mi rawn phone a, min phone apiang hian a tap nghal zel bawk a, a hnuah phei chuan mi rawn phone leh pawh ni se a tap leh dawn a sawi leh tur pawh ka hre vek tawh a, chuvang chuan a phone zawng zawng pawh hi ka pick up vek tawh lo a ni. A phone ka pick up chiah lo pawn WhatsApp message hi min rawn thawn a, tap lai emoji lem te min rawn thawn teuh zel a, a tap hle ni hi ka ring. A tap lai emoji tal hi a rawn thawn teuh zel a ni ka pick up lo pawhin a rawn ziah dan ka la hriat reng chu ka lukham hian hul lai neih pawh ka hre lo an tia. Hmeichhe tap hi chuan tap nasa hle ni. A phone ka pick up tumah chuan khawi ang ei awm ka tih te hian a hmuhnawm hi chu ka ti ru thin. Tawngtaina tlangah ka riak lut tih chang te hi nei a ni. Ka thluk lo riauin ka hre tan a ni. Ka phone ka pick up tum hin engei tih ka tin chawnghei in Lalpa ka au tih chang hi nei a. Harsat a tawk mahse a thlarau nun chu chak phah lutuk a nih chu. Covid an reh a, tichuan bazar ah keipawh ka chhuak a, ka phone a pick up lo a ni. A daka chuan be hnu velah min rawn phone a, Fredrick min hrethiam loh. Kan buai lutuk a phone ri ka lo hre lo a ti a, ka duh ka sawi a, zawrh chu lo zuar lo a ni. A buai tih a sawi khan thil pakhat ka zawt chak tlat mai nih chu. Inkhalh thei maw ka ti, inkhalh thei e hei, kan buai lutuk hei phone pawh ka lo hre lo a ti a, thil ka lo zawt ang che ka ti, min zawt rawh a ti a, tang deuhin min chhang ang che. I buai hle mai, inkhalh thei hle mai hriat chak ka nei. Tunlai enge i tawngtai dinhmun ni reng reng ka ti a ni. A rin loh deuh ka zawt a ni. Ui Frederick min zawt thut a, a ti a. Thu dik takin min chhang rawh ka ti, enge tunlai tawngtai dinhmun? Dik takin ka chhang ang che. A insawi thiam hmasa a nih chu. Ka inkhalh theih avangin zingah hma deuhah ka inhawng a ti hmasa te te a ni. Zanah ka inkhar tlai thei si, in ka thlen chuan ka hah lutuk hi ka bawk thlap a ka muhil mai thin a. Dik taka sawi chuan tun thla hian ka tawngtai awm pawh ka la hre lo a ti nih chu. Ka thiannu bulah chuan ka sawi a, Lalpa hian mal a sawm belh dawh dawn lo che a nih kha ka ti. Frederick min tawng chhiat ange ti ai ka tawng chhiat che ni lo ngaihtuah rawh. I nun ka en hian rethei awm dan chi thiam. I hausak chuan Pathian i theihnghilh zel. Rilṭam awm dan chi thiam. I puar chuan Lalpa i theihnghilh zel. Dawr pakhat an tuan deuh pawn i tawngtai tawh lo chin i hre lo nia. Dawr dang han nei leh ngat teh Pathian laka ta hi i bo nasa dawn lutuk. Unau dawng atangin natna kan tawh reng, harsatna kan tawh reng, natna kan tawh loh chuan Pathian hma kan kal hleinem. Lungngaihna kan tawh loh chuan Pathian hma kan kal hleinem. Haw deuh chu nun chu nei reng lo teh ang u. Tirhkoh Paula chuan, Rethei awm dan ka thiam, hausa awm dan pawh ka thiam a ti. Lalpa chu fak in awm rawh se. Kei chu hausa awm dan hi kan thiam miah lo a ni aw. Rilṭam awm dan ka thiam, puar awm dan ka thiam a ti. Chu nun hausa chu nei tlat mai ni chu. Vawiin hian manganna kan tawh chauh a Pathian hma kal lovin, lungngaihna kan tawh chauh a Pathian hma kal lovin, tawngtai turin Pathian hma kal thin ang che. Ringtu tawngtai rawh. Engchen nge i tawngtai tawh loh? I tawngtai taka Satan engchen nge tih chhiat sak tawh che? Thlarau thil min ti chak thar leh che rawh se. Natna i neih miah loh, lungngaih nei tawh miah loh pawn Pathian hma inpawl turin kal thin ang che. Tawngtai turin kal thin ang che. Ringtu tawngtai rawh. Chu tawngtai thin mite nun chu Lalpan a ti hausa thin a ni. Lalpa chu fak i dam rawh se. Tawp ka khar mai ang. Kei hi hei ka thiante ho hian nupui hi min neih san sup sup a, la nei lo pathum kan awm a, pakhatin nakum a nei nga, tichuan pahnih hi kan la chhuang chu ni deuh mai tawh a ni. Nupui ka la nei lohna chhan lian tak pakhat nia hriat hi ka nei a, hei tuala pa Rinzuala pawh hi la nei lo tho ka inhnimna ni deuh a, kan lo sawi a, February thla nupui ka nei dawn ka ti a rawn hawi vat mai a, Pastor min hrilh a nia. Na kum ka ti hleinem, engti kum nge hriat lo lawm ka ti a. February thla chu ni ngei ngei ang kan sawi lawk anih chu, engti kum nge chu hriat lo a. Nupui ka la neih har chhan pakhat ni ka hriat chu nula rim hi ka thiam lo a ni. Ka thiam lo tak tak a nih chu nula rim hi. Pakhat kan rimna ah chuan a pa nen ka inhnial vak mai Pathian thu ah. A pa in a Bible chart a siam te kha la chhuak a, stick in a kawk ta fak fak mai. Kan thian hma kan len pui tawh ngai lo ang che. A tia chuvang chuan ka lenna pakhat ka inpuang a nih chu. Nula rim hi ka thiam lo a, ka len tawhna ah chuan haw chin hi ka hre lo a ni. I kan pu te in pakhat ah hian ka leng thin a, Pu Duhawma a nia, Kanan Kohhran upa hi a nia, ka leng thin a, ka len tawh pawn haw dan hun hi ka hre lo, tlaivar pawp tin ka leng thin a ni. Tak tak a ni, zing dar ruk ah te ka zan leng hi ka haw thin a ni. Ka thiam lo reng reng min a len dan hi. An nu hian min ngam bawk a, Frederick haw tawh rawh te mi ti mai mai zel a. An a tak tak a ni an chhungkua hi. Haw tawh rawh te mi ti mai mai zel a. Zing ar khuang te hian min haw tir thin a ni. Chuan vawikhat chuan nu hian Frederick a tuk a tih turin neih loh hian i rawn tlaivar ringawt zel a. Keini in tih tur kan nei. Haw tawh rawh min te light min off khum sak sak te hi a tham a ni. Chung chung pawh chuan kan on leh mai a, ka thu ngar ngar mai zel a ni. Ka len tawh vek vek chuan. Chuvang chuan nula han rim thlu chi hi ka nei lo hrim hrim a. Kan sawi deuh chu Pu Duhawma ka sawi na chhan chu Pu Duhawma nen hian ka inkawm ngei em em a nih chu. Mamawh ka neih chauhin an inah ka kal ngai lo. Harsatna ka neih chauhin an inah ka kal ngai lo. Amah nena inkawm turin an inah ka kal thin a ni. Inkawm fo turin. Amah nen chu ka inkawm ngei em avangin. Unaute u, harsatna ka neih chu ka tan hian a che rang lutuk. Manganna ka neih pawh hi ka tan a tlan vat thin a ni. Keini chu Pathian man dil tur chauhin kan kal a. Kan Pathian hi mihring ang chauh chu nise min ning tawh ngawt ang. Hei duh a neih chauhin a rawn kal. Ina leh tawh ni maw? Engei tlak chham leh tawh. Mihring ang chauh chu nise kan Pathian thin hian min tuar tawh lo ang. Lalpa hian hmansan sermon kan sawi ang khan min thlak hlelna chu amah nena inpawl thin turin Lalpan min duh a. Amah nena leng dun thin turin min duh a. Ringtu tawngtai ang che. Tawngtaina leh dil la tinrengin kan hrethiam ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawngtai thin mite dilna chu a chak thin a. Tawngtai thin mite dilna chu Lalpa pawhin a ngai pawimawh thin a ni. Tawngtai ngai lem lo, dil tur chawm a kal ni lovin ringtu tawngtai leh la. He crusade a zawh tawh hunah pawh hian Satan an tih chhiat sak zet tum chu i tawngtai theihna kha a ni. Natna i neih miah loh pawn tawngtai turin Pathian bulah kal la. Harsatna i tawh miah loh pawn nitin tawngtai thin ang che. Daniel-a khan nikhatah vawi thum a tawngtai thin. A lo va han tam em tawh A lo tam a ni aw. Nitin vawi thum a tawngtai thin. Nang pawh nitin tawngtain Pathian hmah kal thin la. Chu mite dilna chu Lalpa pawhin a lo ngai pawimawh thin a ni. Satan i tawngtai theihna tih chhiat sak tawh che nih chuan he thuchah kal tlangin phelh in lo awm ang che. Tawngtai turin thlarau thialim in ti chak thar leh che rawh se. Kan thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hmah kunin tawngtai ang. Lalpa, Setanan ringtu tam ber te min phurna chu kan tawngtai theihna hi min phur sak nasa tawh em em a ni. Mahni tan pawh kan tawngtai hlei thei tawh lova. Chhungkaw tan pawh kan tawngtaina hi a chak tawh lo em em a ni. Kohhran tam tak tawngtaina pawh hi a chak lo a ni. Khawngaih takin Lalpai kohhran te tawngtai turin min ti chak thar leh ang che. Kan chhing tawngtai inkhawm te pawh a chang chuan a hming mai mai a nihna ang hi lang thin. Lalpa khawngaih takin kan tawngtai theihna min ti chak sak leh ang che. Thil dang ah chhung kan pung khawm thei. KTP kohhran hmeichhia pavalai pawh ni se tawngtai tlaivar kan rawt chuan kal tur kan tam lo. Chawhmeh tawngtai kan tih chuan ti thei kan tam tawh lo. I kohhran chu a tawngtai thin tur a ni. I mite chu an tawngtai thin tur a ni. Lalpa min tawngtai tir ang che. Kan tawngtai theihna inphuar tawh zawng zawng chu vawi nei hian Thlarau thil chakna hmangin Lalpa chu min phelh sak leh vek rawh se. Kan dil hi a tha, nimahsela dil chauh ni lovin tawngtai a Pathian hma kal thin turin Lalpa i Thlarauin min hruai ang che. Kan chhungkaw tan tawngtai turin min tanpui la. Kan thusawi chu mi in ngaithla duh lo, mahse an tana tawngtai tlat turin i Thlarauin min ti chak thar leh ang che. Dil hi inthlahrun awm loh. Mihringah ni lovin nangmah beiseina nung nei tlat turin i Thlarauin min siam la, nangmah chuan engkim a awm a ni. Chunglam ena nangmah beisei turin min siam thar leng che. I hming kan fak a lawmthu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil e. Amen.